India ramun pakhata kholai thian fai tu te chuan bollo bom lian chunga tanga me che kelor an mu a chu me che vun chu adum veka wangin foreigner ni in an ngai mana ma sen han chui chian nu chuan Indian mi nge damdoi chakhat vun ti dum chevek the manga tha ani ti mu chwa ani a kumsom chuang liam ta mi case la solve lo aron ir chwa pha bok ani Ruangan mulim chuan foreigner nia an ngai wangin police te chu rang takin ruang charna muna thlenghalin mipui kalpo theilo na turin andang pinghal veka police te chuan chu nala ruang chu kumsom ni vela upa liam neilo ni ti an muthiam ngal thoya chu nu ruang le chulai muna chuan inswal na hnuma an mu lo wangin police te chuan ruang charna mun chu twal tha na mun ni in an ring lawa ami mal thilte lakhomin ruang chu autopsy ti turin an thon ngala autopsy report alo chwa chuan police te chuan mak an ti hle mai chu ruang chu Indian me che ruang nge ni in liza ti ming pu ani a report alan danin chu nula chu damdoi chi khata jackson ni in chu chuan avun chu atidum chevek ti ain ziaka chu chemical chu skula laboratory a man khap ani wangin mi pa ngai tan chuan nei thei a har sa a chu twal thatu chu university professor ani an ring ta ni chu thil thlang chu chanchin bua chwa choi ni in atitu chu man thuai ni se anti a la si zurui chathla chu aron har chuak chia ani hi police department a senior detective ni thin ani a ma se case pakhat wangin na sataka zu in pha in zungol ve ani pha ta ni a message don an en chuan rang takin athungil ngal ot mai a chan chu ruang chhar thi dan chu tun ma a case boy pui to pakhat nen ain an wang ani khati hunlai khan ati tu an chuak thei talawa ma se lead investigator ani nangin chuti lai an ruang chhar chu chemical wanga avuna dum vekti ala chiang he ni chu ke sa chui lai chuan chu tiang chemical chuan la ji chu miswal chuan a vitve a ma se awaya chemical chu a chiulu man lo wangin atak sapum cheman lo ma se din mun der thong takin a om pha renga chu ta tang chuan na sa takin zuwa in tanta a chan chu chu ke sa ruang a chhar chu a fanu nge ni a apa ni na nga afanu the na chui chwa theilo wang chuan shomati in anun chu shom te reng in mang ta ni chu tiang khe sa mule ta ka chuan man nge tum to a police station a kalin an pu te bula chuan chu case in charge ni chu adil ta top meya ani chuan adin mun thiam takin an lo rem ti saka an pu te phalna mu ta ka chuan la ji chu ruang charna venga chuan akal ngala chulai station police tinen chuan in mail shatin muang chang lovin ma an la tan ngal ta a kum tam tak chung experience alo nei to wangin lo chui chiang ma sa tu te thil mai chu a munga la ji chuan ruang charna bollo bom malam le hnunglama chuan CCTV a omte a mu chuak thoya ma se ruang paina lai tak chu chung chuan a cover lo che wangin miswal chuan chulai mun chu twal thana tan amanga ni theiti in ngai dana siama chulai mun chu a chiang thokhat le ni aring boka chulai bora cheng chu ani aring hialani chu mai ba ka la ji chuan liza ruanga chuan heart shape thria or thin om tel lo ti a chuak boka chu thi chu lizai bial pain ramponami a thian pa cha liao ni in lizai birthday gi fatana ape kani a masia birthday zana thani in chu thi chu abo zui ani ruk wanga twal thana ni in langma sela liza chuan arang ka chak tere udangte ala in bel ba ka poisa engamo za chu lo la kol boka wangin in rokna satya ni in la ji chuan a shelawani lizai bial pa sumana soidan chuan khathi kha lizai birthday party a apea chumi zan chuan omdonin liza chuan anu le pa mu adu lo wangin anin thlenma thlenga tha a chutia liza in anin lam ke apan lai chuan miswal chuan aron be thut ni in la ji chuan ring hlela chuizuina tur an nei tlem ema wang chuan uluk zokin la ji chuan CCTV footage chu ain non ne a sumana thu soi chu dik vekti amu liza chu anina tanga metar somnga chawla a miswal chuan a beiti nani la ji chuan an thenom toemo ani aring tabera ma se thu top ala siam du chuang lo uluk zokin CCTV footage chu ain non tukluka tol tha hun nia arina tanga minute somni nuwa chuan liza be ani na mun bora chuan mi pakhat adum vekain thuam hi lo thon mel taka chulai mun atanga atlan chelai chu alo langtel ta hlo mai la ji chuan chu pa chuan thil engama tak a moni ringin nu chuina tangkai to shiat bel thei ain be seya rang takin chu pa chu footage danga zong chun zomin tunge ni ti shiat chwa tumin ma ala tangala CCTV footage ain kwal nual nu chuan
chupa chuan chulai bora CCTV omna mun chu atlan hual thin ti a hre chuaka chuwang chuan chulai bora cheng exar la a tlan thin ani a ring ta a atlan thin na kongte chu an chuya chulai mun atanga an tlan chhuah lai chuan kardum pakhat dar thlanga liza thi loketa hat shape lemang chia chia lo in ziak la zi chuan amu fu a chuka Neitu chu an zot fiangal thoya ma se Neitu putar chuan tu zia nge shat big lo thu soin akuma tam to wanga akhal chhuak kha to tholo shiltela an du ang chan na an mulo ma se la zile atim te chuan chu lem ziak tu fingerprint ni om tak chu an mu chhuak theilawa database an check nu chuan chu fingerprint chu mi pakhat kumsom ni pathum mi fingerprint nen aloin mila chupa chu footage adum veka in thwaman mu ngei kha lo ni damdoi man phallo aman wangin police in anlo man to bokani lazi chuan liza thatu ngei nia ringin chupa chu aman tir ta ngala masila zi chuan zona zot nga lovin zona pindana chuan hun rei tak chunga khungshanga achezia chungun takina en thareng thungani atir dar kar ni chung chupa ngai taka omin engma rin hel tu lazi chuan a mulowa masida kar ni nu chuan ado theilo tanin room chunga chuan a ve kwal chena tuye in jing emem bok atuin zindan chu chiri pa ngai nen ei nanglawa chuti lai chuan bangkil vela vaivut ommangin banga chuan chu tlangwal chuan lem aziak tanta a chualem zia chu tu dang nilovin lizai lem nge yani achan chinan chuina lemzia azir ngai o man thri silo masele mazia zo chuan man mo takin anwai ral le taveka tui chu in le ta khol khola chulaya tui in turan chop chu in zo taveka in tura nei to lo wang chuan ami chu thisen zamin aroin rina achena talhe mai lazi ta ho roman lu chuan toileta tui bal tak chu adutin alo do ta an pot tho ngala chu tlangwal ri ma chu aron zia om deuh nu chuan lazi chuan zo na zo tanta a CCTV footage chu entirin chupa chu ni le ni lo azot phota ani thua chan chuan engwanga man mo takatan chiange ni ti lazi chuan azot le a angoi wangwang nu chuan rim chuan chingpirinu a hlo zia soin chu mizan chuan a mu wanga tlan chia ni thua soya footage a khan lazi chuan savathlok chu munge ya masiri ma thu soi chu oi lo hle ni lazi chuan damdoi man phallo amang le nianga in chu wang chuan thila muswalanga atlan chia ani aring zokani damdoi man phallo te lamrik chuan rima mela hlo thona lo lang chu police hote chuan an muthiam veka police pakhat omve chuan ruina tura du wanga liza chu rokani MT le shat chu alo wanga that zuita ni MT chu zot ta phong meya rima thin rim thu chuan police kor oma chuan tham thutin hun engamo chen nuwa chuan police lampoin anla shat ngai lo asoi chuak ta liza chu hun rei tak chunga shat to thu soin anin ngai zon thin thu le chan engemo wanga anin chen tak thua soi chuak ta a damdoi man phallo chungchanga kha chuan do thlan tur dang nei lo wanga ni ti in no panlaya tuya tlak pal trumin satel pakhatin apui tho soya chutatang chuan natna nein thil engkim chu amit kha a alan non zut zut thin thule na sataka alu na tel thin tho soya damna tur damdoi omlo wangin doctor te chuan rirulam puina damdoi na chokna ang chau an chu a ma se chu damdoi an endik chuan India rama zalen taka shal phal ani lo ba ka amana to MMT an mu chuaka rim chuan chu damdoi chu chungko har satna wanga a lei theilo wangin chu damdoi ang tak mantlom zo ka lei theidan azong lo thei talawa chumi wang chuan ani police in damdoi man tlang lon phallo aman wanga an lo man to na chan chutia anin zo lai chuan ri malu choron na le tawak mai ni khoshelovina om ta hiala police ho chuan rang takin damdoi na an shwai ngala khol manga athwa kan en chian nu chuan ri mathwak then kha chu a thatok to lo ti an mu chuaka chumi tuma doctorin damdoi cho chu ama a doctorin damdoi a cho to ang tho India rama wang le lehar man to boxi tho choni ri ma chuan do ta soilo ti lazi chuan a shita a ri ma ron har chuan hu chuan lazi chuan engwanga kara khan liza thi loket lem chu ziak nge ni ti azota rim chuan khati lai khan luna nei thu soin kha loket lem kha tuin a reflect amua anua amitha acham ti re nan chulem chu kardar thlanga azia thosoya rima thusoi bo zuin lazi chuan CCTV footage box chu en non le ta a no chuina ta na tangkai tor a mu chwa bel le ta ni lazi chuan chu thila to chu liza thatu ngei chu ni aringa chulai muna tang chuan alakal hlat aring lawani lazi chuan mun shan shan bikwalin footage satanga chu mishing chu mu chwa in beisia ma se ma son na omlo poi khoi tu chuan chulai mun chu a hre chiangin tipal thil thua
nu ma nu chia engma ni lawa diru boy taka online bollo thian fai tu pani in biak na cho she fu ta hlo mai anin biak na chuan ri ma soyang dawin chingpirinu an mu thin thon soya khopuya mu tur anom mangai lo wangin mak anti thute an soya tual tha na thlennia khan alolan mai ba ka poi khoina hmuna mu tura omte chu laji chuan mak ative ta hle ni laji chuan thil thleng pal ani ring theita lo chu chingpirinu chu poi khoi tu khoilai ani ring ta a chu sawa an mu na thin chu achui zuya wani thak takin sanitation worker te chuan an lo mu thina chu ba ka me cheno pang pakhat khomulo hian kum khat vel kalta tang khan mun pakhat atang hian zanrei lama chu sawa sham thom chu alo chhuwa thin thua soya chu sawa sham dan chu danglam ema wangin achin chhia thu tele kar engmo zat nuwa chuan a sham ngai to lo tho soya chu me cheno pang soi manga tang chuan la ji chuan sawa sham thin na in chu zong chhuaka chuin nei tu pa chuan chu building chu chung ko shan shan lo thin ani thu soin chingpirinu khoi thin anom om a shat lo thu police te chu chila ma se in lo tu pakhat kha chu adang lambik thu soin chu nu chu vun thim lampang engtik lai puwa marks wa ani thu tele ain chung bangpo rongdum vek anoi thu te asoya ma se kumchan vekal ta khan chu in chu chhuwa san to ti le tun thlengin ain lo thin chu ala ro reng tho soya in nei tu pa soidana tang chuan la zia te chuan in chung chuan endika bang chu rongdum alo noi mai ba ka arimana emema bangkil lama le khain hlum them achara en chuan magazine kom kang bang alo ni laji chuan in chung chu luk taka endikin chhuar chunga chuan dar thlang botol ruak amu a chu botol chu chemical chi khat mi vun ti dum vek thei burani ti asia chung in lwa tu te zinga chuan poi khoi tu chu in lwa tu pakhat angin alo biru thina ni ti an she chuak ta phota chu wangte po chu nima na poi khoi tu chuan chulai veng chu alo shia chian mmt in ngai danan siam ta phot ma se chu mi swal ni na chu ol sam taka chui chhuwa thei alani chuang lo in nei tu pa taknyal point amel landa na shebik si lawa ba ka chu building chu chung ko shan shan lwa thei ani wangin anni na le ming chin chia na fel fai tak engma ombok si lawani laji te case thui lai chu chunjom har sa khopin antang ani ber ma se chu tia bangbo taka nom lai chuan news andong le ta thut mai an case thui lai ang chia in tha na chu khopui danga athleng le a chumi tuma an tha chu mei chia thawani laji chuan man mo takin chulai mun chu pan nga la chu victim chu maya ni in plastic surgeon ani a vunti ngauna lama specialist ani nge laji chuan in chunga magazine kom kang banga charkha she chuak thuta kha magazine kha maya company publisher ni a laji chuan thil thlengpal ni na shelawa maya te company a chuan investigation an nei tanta a thuthar shiat belin liza khan maya te company chu alo thopui to thina magazine kom kang banga charkha liza publishing house te point anlo publish we bok ti a she chuak ta zela laji chuan aril ru mangkwal chawin kha magazine covera model kha chui chiana tumta a achan chu model mi a chuan hunrei vak local ta khan maya company a hian avun rong ti ngaunan surgery alo nei to ti amu chwa wangani hunrei lo te chunga victim pani te nai waya awom wangin rinhel akai tel bokani laji chuan assistant mia chu azui tir ta a mia shat lo line assistant chuan askarfa camera akil ruta a mia chuan engwanga magazine cover model ni lo nge ni ti zot fia turin chulai hmuna pan chu lo ni cover model ani don pho chuan avun ti ngona tura insenso a shelo thute soitela mase an producer chuan mia aya afanu jok chu cover model ata na thlang thuta chumi kha magazine theme le mia vun rong thim lama ma chu in min lawati wangani thu receptionist chuan a shila mia zo na chu an ngai poimo lo hlia an boss ber po chuan mia thinrim auri chu enga ma ngai saklo laji chuan mia thinrim chuan engomotak ati aring ruta a chumi zan chuan chu publishing house chuan event mantur an neya an producer fanu po chu event a tel tur zinga chuan a tel ve nge bok ma taka laji chu event nei na tura chuan kalin thil thleng tur dan the ain be se ni lizai bial pa sumana amulhola chulai muna thok ve ni ti ashechia chubaka an publishing house ta na model tura mia shwailu tu chu sumana bok aloni sumana soidan chuan mia amu masak betrum chuan damdoi dora thoklimani a avun rong chu ukdeu khakma sela an badminton thi matan amai tangvel chu dikdon riawina sia a
an magazine model turin audition nei turin asom tanghe hi a an boss chuan mi a chu thlang fel ngalin contract assign pui ngala chu tatang chuan chu publishing house tan chuan professional model ani chhota ni mase sumana chuan chu min hulama thil thleng wanga mia alo hruai lu chu ein chhir thua soile a soidan chuan tu po chu mia chuan abenel veka mase sumana chu abenel falbik tata atira chuan apuina wanga achunga alomna lantir vedana angai maya mase be seilo dewin kumhasa valentines day khan mi a chuan amangai tho shilin sumana chu heart shape locket 3 pack atuma mase sumana chuan alo nara mase mia chu beidong do lovin na mu sakwanga alom thu soina ni ti in 3 chu la turin sumana chu atilui tlata alo narto na wanga nuam tilovin sumana chuan chu 3 chu alak sakta a chu tatang chuan anin kar chu nathil bak ani zui lo thu sumana chuan asoyi sumana le liza chu anin tongta a liza tilom nan mi a thipek ngi kha sumana chuan liza i birthday gift atana petani chu thila sia chuan laji chuan thil diklo omina sia a twal thattu nia rin hel chu nei to masi engwanga mia chuan afanu kha thatwenge ni angti alashi thiam theilo ni asia dana chuan afanu le mia chuan inshad na pakhat man nei lo ni in asia a chuti lai chuan laji chuan mia in whitening surgery ani ma a athalak pakhat amu fu hlawa chu thalaka en ngun pau chuan shat to na nei in shatul tula a tableta chuan mia mel chu siam danglamin a hairstyle te chu athak kwala chuta lo langa mu chuan laji chu anghing dot mai kum tam tak liam ta a afanu college kaltan tir kha she chuaka afanu chu amel thatreu ema wangin college pumpuya le mi pahozinga chuan langsar ngal thuaya jeff ti mingpu mi pakhat chuan la zia fanu chu midang ain azar buaina sabika masela zi fanu chuan chupa chu adu velo wangin ati buai zwal bela atopa chuan apa video call in tranpui turin angen ta topa lazi chuan a police ni na chumang tangkain in la thunei takin jeff chu afanu ti buai to lo tura shilin a chhun zom le ni chuan jela a khung tur thuaron soya chumi chin chu jeff chuan atop san ve tamai bokani video call a anin biak lai chuan me chepakhat hangve takin chingpirinu khoi ti sha tak amu fu te in chuak ta a chunu ngei chu miani jeff nen chuan anin close mail he bokani laji chuan thil omdan chu aswang to na in arem khom chhothiam tanta a khangun lai khan mia khan jeff kha lo ngai zong ru thin emema ma se mi paduin me chedang angai sakjok te mu chuan thinrimna khatin laboratory tangin chemical chikhat aru chuak ta a lazia fanu chu athatta ni achipek sumanan lizaye pichong te shiat khan thikna khatle in mia chuan liza chu that vele ta a chulai muna alo chen to thin wang chuan a hrichiang emema cctv in a cover lo lai tak chu liza beina tan athang chatani doctor maya thi dana pokhan rindan anei theita a promotional magazine a alandan thin ang taka vun ngowa a chwa tak lo wangin phubalak nan mi a chuan a thattamai ni in a rin thei ani chutiang chu ni chuan producer fanu chu din munder thong taka ading mek ti na ni a lazi rindan ti dik turang main assistant chuan producer fanu chu mia in beach lama a hruai thoron chilve chi a manmo takin lazi chuan beach lam apan ve ngal thoya mia in producer fanu a beitur lai tak mai chu mumanin asilai chuan mia chu kap ngal thoya nula chu a chan him man ta hlawani mia thi rual chuan tual tha na thleng thin te chu an top ve ta ngal ani